Aw hei tunah hian Glimpse car care ah an awm mek a ahh ka car ka car dawn ngei mai kha khu khulai mi khu a var XR var khu ahh hei an chei dawn a ni helai hmunah hianin a thlawnin min chei sak dawn a fel em em mai a chuanin tunah hian hei min kalpui turin ka thianpa ka sawm leh mawlh mai lawk aw aw hei ka thianpa lawk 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 ka sawm leh a ani hianin aw a fel thin a ni hei tunah hianin aw thianpa car kha a test dawn a ni a hung lut lawk dawn helai hianin a lawmawm thin hle mai kawngin like leh lawk please ka lawm thin e awle awi hei mi rawn tawiawm tute an ni an hman fel em. Hei sar sarpuia hello aw glimpse car care a a nei tute ni mai ang aw aw lo awm hle a ni. Ai i eizawn na i tunlai a tla chhe deuh nge? Ti hian ka car a ni mai. Ni dang zawngah hian a ti fai peih ngai miah lo maw? A ti fai peih lo a. Aw, vawi chu nge maw ni hriat ni hei. Aw, phur tar tar khawp mai. Chakai phur nan a tha leh zual a ni. Aw. Seraphic coating an ti dawn a maw? Seraphic coating. Aw, seraphic. Aw, seraphic coating an ti dawn a ni. Seraphic coating an ti dawn a hei hei. Aw. Amir chu zan khat te riah ve ngai dawn a ni maw? Aw, i lung a leng hman dawn a ni maw? A, ka ngai ka tam thei teh a, ka Hei ti hi hlim a chuan maw? a mit vei lampang a ni. Kei chuan car pawh a ti phal lo, Bawihte ah ka ti maw? A Bawihte ah e ni tak chu. Aw, a la hman tawh em? Ka tak a rah hei pawhin a, thu thu tak fu deuh reng kan sawi a, thu tak fu deuh reng, thu tak chhung hi a rei lo thin a maw? Vawiinah hei, vawiin hi aw le ti lovin leh aw. Aw le aw. January ni 30 a mi kha. Ni turah chuan ka ngai a. Ka sana chuan ni 30 a ni maw? Ka sana hi tui lut a hei. A pawh vek a. A hmu thei lo ni hei. A ni maw? Ni January ni 30 a ni a. Chuan hian tlai dar nga ri trep a ni leh nga riat leh second 15 16 vel a ni a. Hei Glimpse Car Care. Chaltlang Chaltlang tlan phei ah khan Chaltlang tlan phei ah khan in awm a Chaltlang field pan pheina ah khan helai hianin an awm a ni hi hei ceramic coating aw ka lo ka lo hmu ve leh nge kha a dang kha PPF Ceramic coating PPF PPF te a min tihsak dawn a ni chutah chuan thil pakhat ka sawi leh tur chu chapchar kut atan khuan leh daih teng zai tur ho kan inhmu khawm a chumi kan program zawh chuan hei thianpa hi min kalh pui teh ka tia min zui leh mai bawk a ni hi chu a fel em em a hei ball ka nuam a. Ka lawm hle thin mai. Kan veng te nia. Kan veng te nia. A inti nei tu tawk a helai veng hi maw. A lo awm a ni. Awle, ka kan sawi ve deuh duah a nih chu. Awle, nakinah. Nakinah. An ti hunah ka rawn ti lang leh ang. A ni pawh hei Pathian ka rawn dam tuin kan awm anga, car te pawh la nei ve in ka ring a. A la nei em em ang a. Chu hunah chuan kan kalpui ve zel dawn kei pawh maw. Aw, ni e, ti reng mai. Tar an ti ngam mahse X an hmel avangin X tar a ni lo thin a a ni. Aw a hming atang a hming dan a sawi fui hmasa phawt a aw hei hei hi a company a ni a CK Hyundai a ni aw Taite motor hi a that na em em chu tih a khawi laiah pawh hian hmet tlang min vek thei a ni aw a chung chul palh pawh a rawn awm thei aw hei hi radio a ni a. Radio antenna a ni. A han tha tha hle hi radio hman thei te maw. Eee tha lutuk tha lutuk. Chuanin aw motor ke chu hmang ve ngei a, aw a ke pawh la thar tha e. Tih bak hi chu sawi vak thiam kha kan nei lo ni. A ke kha a vir thei, a vir thei tiraw? A vir thei a, chuanin eng emaw palh te chilin a thep ve thei bawk a ni. Aw a thep thei bawk. Aw ke chu nia hei a hmui ke pawh a la hmang tha khawp mai a, chuanin aw a hmui lampang hi a lut ve a, aw khianin umm. I hriat loh lai ka hria a ke hi maw a ke hi aw a ke hi green wheel a ni maw khalai vel tak ka hriat loh ka hlau a chu hei helai sen hi pawimawh lutuk a chuanin awmzia nei vek a ni engemaw Thil zum chin in a thep ve thei tho. Thep ve thei tho. Thep ve thei tho. Che thei lo tura khua ni a ni lo. Aw chuanin hei erawh extra a ni extra a ni lo tihna. X a tel a chuvang chuan extra a ni lo tihna. Awmzia chu hei hi tar hi a ni. He car hi a x a ni. Aw aw tih vel chu aw e hei hi. A hnung lam headlight a ni. A hnung lam aw a hnung lam headlight aw a hnung lam headlight a nia. Hei a tui bawm umm a petrol i Awle hei pawh hei ka sawi ve lawk ni aw. Aw chuanin Ti zel ti zel rawh ti zel rawh. Hei a pawh thlak thei ni. Aw. Nikum December a kan lo fans tena car an lo pek kan lawmpui nana kan lo sawi tawh ang khan vawiinah hian a motor thar ceramic coating a tih sak dawn a, hei vawiinah hian silfai loin a rawn lut a, keini kan lo tihfai sak anga a rawng a tlo zawk nan enkawl a lo nawm zawk nan te hei aiin nalh hian kan chhuah thei dawn em tih te Taite lungawina ang thlapin kan khawih thei dawn em tih te kan en dawn a ni a, a tan chuan a phur awm a, a challenging khawp mai a, chuan ani hian vawiina a rawn kal hian enge han sawi ve duh neih te kan lo ngaithla dawn bawk a ni. A lo bei ngar khawp mai la mai. Chuanin heta hi petrol pump a awm bawk a aw heta tanga kilometer 40 34 ah hianin petrol pump a awm tihna a ni aw aw chuanin A buai em a, a duh angin a enkawl tha hman lo a, keini khami hian kan lo a hun a hun neih loh a zarah khan keini kan lo enkawl sak ve dawn a ni. Aw hei ani hi Sarpuia a ni a Glimpse Car Care neitu te an ni a tichuanin ehh hei tunah hian dar nga leh minute sa minute sarih vel a ni a aw chu chu ehh he car hi zan khat leh ni khat ang vel a riah kha a ngai ve dawn a chu chu thil awlsam te a ni bik lo va. Thil harsa tak a ni aw a sum ang zawng pawh chuan in pe dawn ila man tam lutuk a nia chu chu thlawn in tian mi han tih sak dawn a ni a ropui hle mai a chuanin tunah hian kan kalsan phawt dawn a hei chawi tur ten min nghah tawh avangin kan kalsan rawih phawt ang a tihian a ni ang angin car hi zina kan sawi ang deuh khan a ni ang angin a balh ang ang ten kan han keng ve rawih mai a chuanin tihianin an in ah enge a va bal ve chuti kha tih pawh tih lovin phur takin min lo. Dawngsawng a, a ka lawm hle tih kha ka sawi leh duh a ni, ka lawm em em a ni tih kha Ka sawi chhuah thiam phah bak hian ka lawm a ni tawp mai a ni. Aw Sarpuite chungah hian thinlung takin lawmthu ka han sawi leh a ni. Nakinah he car hi tiang kan riang a, naktuk tuk leh ang velah kan lam thei dawn a ni. Aw chuanin nakinah an tihfai lai vel te pawh tlawh leh hram ka tum anga keimah pawhin chu chu kan sawi leh deuh duah a nih chu. Awle bye bye leh phawt ule. Bye bye u.